Welcome to AMA Official YouTube channel. Dawvan kai bung 26na ziaktu M Lusei Palian a chhiartu Ediala pa Punte Hrangkunga te ho chuan Lalin chu an han thleng chho ta a, Lal leh upa Thanghuna pawh an lo thu dun ran tawh mai. Lalrumba chuan, Hranga, he lamah lo thu teh, chawngi nang pawh rawn hnai rih la, i han ti ti ho lawk teh ang hmiang, a rawn ti chhuak ta a. Chu veleh thupui hlapui an sawi dawn tih hriain Tekawnga leh Sangliana pawh Lalin tua lamah chuan an chhuak leh ta ri zawk a. Lalnu chu aa hek lo le, rang takin a lo chiau au thuai a. Titi phung leng leh an khaw chanchin chu a lo sawipui ve daih thung a. Upa Thanghuna chuan, Hranga, hei thupui sawi a hun e. Hun harsa tak karah Chawngpui hi i zawng hram hram tih kan hriain kan hmu a. Varunglui kamah pawh khan kan hmu nghe nghe cheu nih kha. Hei tunah Chawngpui nen i pa khuaah in awm ta reng chu nia. Nimahsela Chawngpui nu leh a pate te kel khum lamah an awm chu ni si. Hetia sal tlan bo ang maia inkawl thu awm hek suh le. Kel khum lama palai turin kan han kal mai dawn em niang tiin kan lo rel mek a. Enge i ngaihdan ni reng reng le? Tiin Hrangkunga chu a han melh a. Chawngpui zak bawk si, lawm bawk si chuan chhuat lam chu a melh ran thung a. Lalruma chuan, He thu hi a pawimawh viau a ni aw. Hetia Chawngpui kan kawl reng chuan Kelkhum lal lal sai tawn a ngaihdan a ni lo ve thei tho tih hi hriat a tha. A fanu kan kawl tih a hre tawh ngei dawn a. Ui puar ang maia ngawih hmak a fuh lo hun tak a ni. Khawiin thenawm mai kan ni a. Kan thu a inhmuh loh chuan kan tana hrehawm tur zia inhmu pha thiam ngei ang. Thinlung phawrh hun tak a ni e. Dam thlap chuan a han ti chhuak a. Hrangkunga chuan, Thil kal dan tur leh tha ber hi ka hre hauh lo va, ka chunga inthat mai ka nghilh hang ngai hauh lo vang. Keini hi chu rilru hmanhmawh chi ka ni a, chutih rualin Chawngpui nen kan kar hi ka chhut ve vauh a, a han ngawi deuh vang vang a. Lalfapa te pawhin an helin an be mek a, a han ngawi leh deuh hlek a. A tana ka bula awm hi a hreawm bul tan a niang tih ka hlau hlel lo ve. Hlim leh dam taka awm hi ka duh ber chu ni. Upa Thanghnuna melh pah chuan, Ka pu, Chawngpui indani pawhin a him ngei tih ka hre tur a ni tiin a thinlung chu a puang ta. Chu tawngkam tawi te chuan Hrangkunga rilru chu nithlara pawnpui zar a pawp lai lang chiang ang mai hian a ti chiang a ni. Upa Thanghnuna leh Hmunhlui lal pawh chu an inmelh ralh a. Chawngpui lah chuan chhuat lam chu bih a, a mit deuh sulh hian a inhria. A insum zo lovang tih a hlau kher mai. Chutah le Lalruma chu khap vak a, a kuta a seilen lo vanga fahrah nun hmang pa chawi lova seilian hmel en reng reng pawha a thisen a kai tih hriat tak lainatna khat chuan a en ta. A khap fak fak a, Ka fapa, i thinlung rum ri ka hre phak asin. Lal fapa i nei tih hi theihnghilh ngai hauh suh ang che. I duhzawng i neih theih nan I pa ka la awm e, keini pa fa tan hian huphurh awm a awm thei ngai dawn em ni? Lal Saitawna hnenah chuan Upa Thanghuna te han an han kal dawn a, a tul chuan man leh mual thlenga sawi turin thu kan ti thlu tawh e. Hei chen pa kuah loa i awm ka nat tawh a hnu. Tunah zawng i hmelma te chu ka hmelma an ni a, i thiante chu ka thiante a ni. Lal fapa i ni a, i nihna hai ngai hauh suang che tiin a rilru chu a sawi chhuak ta phawng mai a. Upa Thanghuna pawh a bu nghat a, Hrangkunga tawng chhuah hma chuan chuti tur chu ni, Hrangkung, Lal fapa i ni tih hi nghilh hauh suh. Lal Saitawna chu kan han be fel em em ang, Chawngpui a rem lohna a awm dawn em ni? Ngawi teh u, a lo rem lo a nih pawhin kan duh ber kan kawl reng tawh alawm mawle, hei bak bak a tha a awm chuang tur em ni? a han ti a, a nui zui hak a, a sawi dik reng mai si. Chawngpui chuan Hranga chu awmze nei deuh hian a han melh ralh a, chu erawh hmun hlui lal leh upa te hian an hmuh hmaih lo, chu chuan thil tam tak a sawi si a. Tukṭhuan bar kham. Hmeichhe dai hnai thing phur haw hun hma deuh chuan Upa Thanghmuna te chuan Kelkhum khaw lam an pan ta. Pasaltha chhungkawpa leh Piangthang leh tlangval pathum laiin an zui a. Upa Thanghmuna zuitute chuan silai an pu far hlawm a. Hlauhna pianpui ve lo hi a nangmah zawk a ni. Khawte deuh han awp mai thei tur hmel hi an pu hlawm deuh nghe nghe a ni. Pasaltha Piangthanga chuan Lal chuan a fapa a hmu let leh ta a, Pasaltha huaisen zet a lo ni leh zel hi zawng a va han inhmeh tehlul em. Chenpuite chhungkua an bo ta hmiah kha erawh ngaihdan neih thiam har ka ti tak zet a ni. Kan Lal putar boral ta rorel dan kha fing viau mah se, A rawng deuh thin hian ka hre deuh hial mai a, pawi ka sawi em lo tura ka ngai a, ka rilrua riak reng ka sawi chhuak mai a ni e tiin fing tak chuan a thu chu a chhilh leh zauh va. Upa Thanghnuna chuan ding meuhin pasal tha pianga chu thlek a, buk nghat pah chuan pawi zawng Hawli khaw lo ve a? Ni e, khang hun lai khan kan buai ru phian tih inhre lo mai thei a, upa Kawleta chanchin kha kan chhui nasa sin aw. Lalruma lah a beidawng thei hauh si lo, amah tak pawh hi chu vawi tam chenpui zawng khan a chhuak asin. Zawlsang khua hi kan va thleng na a, sapui hliam kawlh an lo zim lai a nia, mikhual leh pem thar an neih loh thu khan min chhang a, chenpui lah a hming a lo thlak daih si. Upa Kawla te kha Zawlsang lamah an kai ve hauh lo kha mak ka ti hle mai. An chunga thil thleng hi hriat thiam a har viau mai a, hun liam hnu mah ni se ka la nghilh hauh lo mai. Hrangkunga pian hi Lalruma hian hre ngat se, kawl pawh velin kan zawng ngei ang a han ti a, chawlh a han rawt zui a. Pasal tha chhungkawpa hian khan hnai tak a hria a, chu khan chu an zawh dawn a ni. Kelkhum ramvalh an lut har lo tawp ang. Rei tak chawlhna chi a ni si lo, Kelkhum lam chu an pan leh ta nge nge a. Hrangkunga pawh a hliamin dam lam a pan tan tawh a. Tekawnga leh Sanglina chuan nula thingphur zuiin thing ro an pu a. Hranga leh Chawngpui chu Lalin lamah chuan an awm thung a. Hmunhlui khua hi a rem hle a, nilan chhung chu an dawng a, an tui tlan lah a thain a thiang em em a. Nula te ti pawh a sen siah mai a ni. Lalnu Ngur Vawnipa Thangropui pawh khan he hmun a hmuh khan hmun an thlang thiam a ti hle kha a ni. Tekawnga te thing ropu haw chuan sakhi chang turin an thawk chhuak leh nghal a. An unaupa Lalfapa a ni bawk nen hmun hlui khuaah hian an leng hle a ni. Nula tlangval te pawh chuan an en unau hle a ni. Hmun hlui lam hian an buh thar an la thlen kim lo deuh va, zuk sih mual lam an bawh kha a ni. Rampui chang tha tak an nei a, thlai te tha in buh pawh an ngah hlawm hle a ni. Silai zawn thar pawh an awm nual mai a, ni in suk a chen ruai tawh a. Lalruma chuan a fapa Hrangkunga chu thu tha leh awm dan tur a hrilh mawlh mawlh a. Ngurkunga, Ngurvuani nena an fapa pawh chuan a zui ve ta zel a. Pasal tha leh tlangval lian tha, dar pharh hlai hlep hlawp leh huaisen tak u a nei ta chu a hlim hle mai. Lal in lamah erawh Sailovi chuan an mikhual nula Chawngpui chu a bawh awl lo va, a hlimin nuam a ti hle mai. Ngurvuani pawhin a nel hle a, titi a titi pui deuh reng mai a ni. Ngurvuani hian a pasal a zah thiam hle a, tin nupa an nih hmain a pasal hian hun kal tawh a hrilh thlap a, chu chuan a rintir leh zual a. Ngaihngam takin pasala pawh pawm ta kha a ni. Tunah heti hian Hrangkunga a rawn lang ta si hi thikin i chhikna pawh nei miah lo va ni. Tin, thukhal hnuah nat a sawt miah lo tih a hre chiang em em si a. Tekawnga leh Sangliana chuan sakhi an rawn la khaw ta ngei a. Lalin luk a sangah Tekawnga chu a han hei ha deuh dap dap a, sakhi chu a han keuh deuh dap a. Lalruma'n a hmuh chuan Khai, Ngura nu, kan fate chu an kut a hmui viau dawn a nih hi, nui sung chung chuan a han ti a. Ngur Vuani pawh rawn pen chhuak vatin, Haw awih u, in va han sam lam teh tak ve mawle, ngawi tak rah u. Hmun hlui Lal zu peng tha mi ka zuk ngei ang cheu tiin a hlim ve hle mai. Lal Luka sangah chuan an bawr luai mai a, Sanglian leh Tekawnga an han che ta tak tak mai zawng. Sakhi pakhat te lek lek zawng an hnehsawh hle mai. Rang takin an chan zo ta thuai a. Tlanga pa chuan sakhi chek a lo siam a. Zanriah a hmeh hman ngei tur chuan a rik hian a ri vut vut mai. Lalruma chuan, Khawi nge? Sakhi pum hian ka lal in a leng khat em mai. Tlanga pa, khawi nge ka bel thum ber tur kha i ngaih kha? han chawi chhuak tawh khai a han ti lung lung a. A rilru tak chuan Upa Thanghnuna te chu a ngaihtuah hle mai a, Kelkhum khua la lut chiah lo chuan a ring a ni. Tlangau pa pawh mawngvawmba an sawi ang mai hi a nia, a phe vut vut mai ni. Tekawnga lah a hmel leh kum phu lovin titi tur a hria a, a ri leng lung reng mai chu a ni. Sangliana erawh chu mi inkil tawih mi tak ti takah a ngawi reng thung a, a chang changin a rawn khi vei suk chauh thin. Zanriah bar a tui hlawm khawp ngei ang le. Kelkhum lamah thung chuan boruak a la rit ang reng hle mai a, Chawngpui awmna hre tawh mah se an la buai viau mai. Hmelma lam khua te va nuai mai duhna an nei lian hle a ni. Lalsaitawna pawh a lung a la dam zan lo. Thutmuan ar khawn hun awm velah chuan ral ven bawk a, ral veng mek te chuan an lam pana meichher nena rawn kal mek te chu an hmu ta. Ral ven bawk a tlangval te chuan chutiang zana meichher nena rawn thawk chhuak an khaw lam rawn pan ta chu ral an nih thei an ring lo va. Nimahsela fimkhur thu hlaah an lo inral ring hle mai. Tlangval pakhat chuan ral an nih chu a ring chiah lo na a, silai kha hlat lo teh u, inring rengin awm a tha ngai e, ka lo koh ding phawt ang a, a tul angin kan che dawn nia ti chhuakin a ral venpuite chu a han bia a, an zinga upa deuh ber a ni bawk a, midang ho pawh chu thim hnuaiah an bu ta ngat ngat hlawm a. Chu tlangval chuan silai chu kengin Inring takin a ding ta. Meichher rawn chhi an rawn pan mek te thlir pah chuan, Tu khua te ngei nia, engti tura kan khua rawn pan ngei nih? Ring per chhe zet chuan a han ti a. Chutah Upa Thanghmula chu a han ding hlek a, ral ven bawk i pasal tha chhung khawpa chuan a hnaih tawh hle a. Mahse chet lak a tum a ni lova, inve nan a ti a ni. Hmun hlui Lalruma khua kan ni e, Lalsaitawna be tura rawn pan kan ni. Hmelma kan ni lo ve, dam thlap chuan Upa Thanghmuna chuan a han ti a. Chu veleh tlangval chuan, Eng thu a biak nge in duh? Ka tawng mawi lo ni lo se, kan buk ruakin a zir lo va, min hrethiam a niang chu. In ral thuam nena khaw chhung lo chu a theih lovang, a ti chhuak ve ta. Chu veleh ral ven buka tlangval pakhat chu khaw chhung lam panin a tlan ta nghal vang vang a. Pute u, kha kan thiana khan lal in lam a pan a, thut thlan daih pahin In lo nghak lawk mai dawn em niang? Tunlai zawng kan boruak hi a dik meuh lova, in hrethiam hram aniang chu a han ti vei khuk a. Upa Thanghmula chuan, Ekhai ni teh se a, a khaw neitu in ni a, in thu thu ni e. Amaherawh chu ralthuam tel lova kan pasal tha te khaw chhung luh phalsak lo chu a va mak ngai vel e. Hmelma lam khua kan ni lo tih lah in hre si, leido nei lo khua kan ni asin, ring deuh hlek chuan a han ti a. Chu veleh ral ven buk bul atang chuan Kelkhum val ho an rawn ther ta far mai a, pasal tha chhunga chuan kan ral thuam te hi a him dawn chuan helai hian kan tung tuk e a, khaw chhungah hmanna tur a awm nang, upa hnun kan dah hreh hauh lo a nia. Min lo ven sak pahin lo hru fai nghe nghe sela chhang a rawn ti chhuak ve ta a. A aw chu a dam dap na a, nel sual hlawm tak tur a ni tih chu a hriat theih mai reng a. Kelkhum tlangval ho pawh chuan pasal tha a ni tih chu an hre thei nghal mai reng a. Vaibel an han lak kai lai chuan ral ven buk atang chuan hmelma lam khua in ni lo tih kan chiang tlang a, chung vang tak chuan hetah ral thuam tun kha a tha zawk ang e. Tin khaw chhungah khual an tam ve nen ngaih lo lamah ngai lovin inhim nan pawh a tha zawk ang e. Aw dam thlap, mahse zuam awm hauh si lo chuan a rawn ti chhuak a, thil kalphung tur ni awm tak a ni reng a ni. Hmun hlui lam chu an inmelh kual a, an khi vei sung a. Dik tak chuan milu lak chem nen pawh mahni hma zawn sam kaw thei tur thiau an ni. An bu nghat nghat a, an silai chu dahin an pek an pen chhuak tan dawn a. Kelkhum tlangval chuan min rawn zui rawh u a han ti a, an pen chhuak ta a. Upa Thanghmuna chuan a zui nghal a, Pasaltha Piangthanga te, Pasaltha Chhunga te pawh an pen chhuak ta. An hnungah chuan Tlangval pathumin silai nen an rawn zui ve leh a, venhimna an uluk hle tih hmun hlui lam pawh chuan an hmu thiam mai reng a, khaw chhung lam chu an pan tlang ta a ni. Rin ang ngei chuan Kelkhum khua chu an lo fimkhur tlang hle mai. Upa Thanghmuna te hruaitu chuan Lalin lam a panpui ta zel a, pasal tha chhunga te chuan Zawlbuk lam thawm pawh an hre chiang hle mai. Anni zawng Inring renga awm mi an ni a, laklawh leh buai lutuk tih awm lovin an ngaihtuahna an tifim hman zel a ni. Zan thil mah ni se, chung lama arsi en a rinchhan chuan pasal tha pianga pawhin khaw chhung lam a bih uluk hle mai. Lalin an thleng ta. Kelkhum Lalin pawh a lo lian tha hle mai a. Anmahni hruaitu tlangval chuan Lalin chhung lamah chuan a luhsan a. An hnu dal te erawh inthla dah hauh lovin an lo ding ve reng thung a. Tlangval tawngkau chhe chu Upa Thanglel chuan an hre pha, an lo khi vei sung a. Lalsaitawna chuan, Khaia, hmun hlui lam chu an va han ti tha ve le aw. Keini lam hi kal kan lo tin tuah mek zawk a, rawn luh tir vat teh u, an chawn tha a kham lutuk ange a han ti lung lung a. A ni reng a, an fanu ngaihtuah tur hian mi intir an lo tum ve mek a. Chutih rualin hmelma lam nawr turin pen chhuah an duh bawk si nen. Upa Thanghmula chuan Kelkhum lal in luh pah chuan, E khai, mi hian thu an uar emaw ka lo ti na a, an lo uar aw zawng lo mai a, ka hre chiang ta hle mai hei. Kelkhum lal in zau zia leh khaw ropui zia chu ka mitin ka hmu ta e, thla a muangin kan hahdam sawng sawng mai le. Chhe hiau, kha thupui in lo khel e lo maw? Kei lah hi ka lei awmna a hnawng deuh thin lah ni. Aw zangkhai tak chuan a han ti lut lung lung a. Upa Thanghmula zawng a hun leh hmun mila thu han chhep thiam mi hi a ni reng bawk a. A thu han sukpui dan chu Kelkhum lal leh upa ho pawh chuan an lo lawm hle a. Hmelma lam khua an ni lo bawk nen khiang rah tla ang mai an lo ni vei hlawm a. Pasal tha kap mawi leh val upa ro tawka te pawh an lo thu ve a. Hmun hlui lam an rawn lang chu an lo lawm ve hle a. An tlangval te chin an hre thei ngei ang le. Lalsaitawna chuan, Khual tha, khual tha, in mawng kha han hung teh u, khawi tawh u, an ngal thak a, hahdawm nan ka bel thlum ber han chawi thlak sak teh u aw, muangin han thu phawt teh u. Zanri atan Lalnu khan arpui tui lai a nei em? a han ti chhuak nghal zat a, a hmel pawh a hlim hle mai. Tlangaupa pawhin mei han tu eng zualin a che chhuak nghal vut mai a. Chutah Upa Thanghmuna chuan, E khai, Lalpa, zanriah kan rawn bar tawh e. Hei kan pasal tha te zarah hian kan rawn puar viau mai a, engmah ngaihtuah buai a ngai lo ve. Kelkhum khua zawng a lo ropui e. Lal ropui takin a awp vang a lo nih ngei hi maw? Tin, upa te pawh an khawhawi zavin a sang hle tih hriat e. Pasal tha te rengin Khawhimna an ngai pawimawh a a han ti chhuak leh a. Chu thu zet zawng a dawng sawngtu tan a nuam hle ngei ang le. Lal leh upa te pawh an inmelh kual nghal thuai mai a. Tlanga pa chuan be leh dawnfung rawn chhawp ta nghalin upa Thanghmuna chuan dan pangaiin tukhum sai ngar ngarin a han fawp a. Chumi hnu chuan pasal tha te pawhin dang an hnawn ve ta a. Lalsaitawna chuan, Zanriah in rawn bar tawh chuan a ti ziah e, ti ila khaw chhungah hian han bar hman ula thain a lawmawm hle tur hi ania. Khaile, kan hmun hlui lal Lalruma chuan eng thu hla nge ni a rawn ken tir cheu a? In pasal tha te leh min rawn puitu khua te an inhmu fuh lo tep tih leh an inral palh tep tih zawng kan lo hriat a ni mai a. Kan fanu chu a tha meuh maw? Dam thlap zahawm tak chuan a han ti chhuak a. Upa Thanghmuna chuan vaibel a han beng leh te te a. Lal leh upa te han melh kual tha lehin heti hian a rawn tawng chhuak ta. In tan thu mak tak a nih ngei ka ring. Tin kan tan pawh a mak ve tho a ni. Kha, kan zawl sang tlangval pasal tha hrang kawngah kha kan lal fapa a ni a. A han chawl hlek a. La leh upa te an inmelh kual a, Val upa ro tawk leh pasal tha kap mawi pawh an inmelh dun kawk mai. Han sawi zawm lehin Varung lui kaiah khan Lal fanu Chawngpui nen kan hmu dun nghe nghe a, khami tum khan kan ram valh thlir pahin khaw hovin kan ram chhuak a ni. Ni e, khawi lam khua te nge kan la hre lo va, hmelma lam khan Hranga chu sai thluin Chawngpui an man leh ta kha a ni. Hrangkunga kha Kan lal nen an hmel a in an em avangin kan zawn haw ta a, beisei ang ngeiin kan lal fapa a lo ni ngei a. Bawk mual lal upa Kawla tupa a ni bawk a, inhriat angin keini pawh bawk mual atanga rawn invalh chho kan nih kha. Hrangkunga hliam kan enkawl laia Chawngpui chunga thil thleng chu inchiang zawkin ka ring, a tawi zawngin Mau chang chhuk bik ta mai ila, khatia kan lal fapa a dam deuh hnu khan Chawngpui chu zawng lehin tunah kan kawl ta mek a ni. Kan han mau chang puahpui deuh duh chu kan lal fapa hian Chawngpui hi a ngaina hle tih hi a ni. Tunah lah hei awm lo inti mai thei na a, lal fanu him nan kan kawl ta rih a, amah saw inhriat tel ve tura kan duh chu. Chawkaw puar lova rei tak vahpui a nih vangin a la tha lutuk lova, thui la kal thei chi pawh a ni lo. Han tawng pawng kal ngawt zawng Lal fanu meuh a ni si a. Heti hian thuphung kan rawn sawi ta ber a ni e. Tin, kan Lal fapa hian kan chawngpui tan hian nun pawh hlan huamin hma a la a. A hma a zawl sang tlangval satlia inngaih kha kan Lal fapa a lo ni reng si nen phawkhat tawmin kut tikumin Hmelma lam kan hmachhawn ho thei dawn nge ni tih hi kan rawn ar kawlh chhuahpui a ni. In tan pawh dawn sawn dan leh ngaihtuah thiam a har hle ang tih kan ring a, tiin fing takin thu chu a bilh fel leh ta thlap a. Kelkhum lalin zawng a reh hian a reh thap mai le. Chutah upa Zikpui chuan aw han thianin, Che hei khai, a va mak ngai vele, kan hrangkunga chu In lal fapa ni ngei si maw? Khai, i han khuh chhuahpui takah chuan Lalruma nen pawh in ang tak a nih kha mawle, a rawn ti chhuak hmasa ta ber a. Upa Thanghnuna chuan thawnthu thui tak a nihna chen pawh awm, kan lal fapa ngei chu ni, a han ti dam leh thlap a. A thu han ken dan leh a kalpui dan chu dawnsawn thiam loh theih loh Mahse chhan a pek harsa ve tak si a ni. Pasal tha kap mawi chuan zawhna a ngah hle na a, lo inrawlh mai na chi a la ni rih si lo. Dawh theih tak chuan Valupa ro tawka nen chuan an lo nghak ran a. Lal Saitawna chuan a vaibel han pak vang vangin Upa Thanghmuna te lam chu uluk tak hian a han melh leh a. Muangchang chuan kan fanu a him tih kan hria, kan lawm hle mai. Kan zawl sang pasal tha chu ka rin ang reng a lo ni. Amah erawh chu an chungchang thu erawh zanin mai chuan thu han tih tluk chi a ni dawnin ka hre lo va. Chhungkaw inrawn kan ngai dawn a ni, in hriat thiam ka ring e. Phawkhat ṭawm thu hla chuan min ṭawmpui duh a hnu ka hnial hauh lo. Zanin han cham damin in ngaltha ha te han dam se, zing fimah emaw, tuk ṭhuan bar hmain emaw keini lam pawhin thu kan ṭhet hman em ang chu maw? Hmun hlui lal zawng kan tluk lo hle mai. Lal fapa lo ni ta pawh ka lawmpuiin ka chhuang tak zet a ni. Han thu hahdam ula, inthlenna tur upa zik khan a ngaihtuah dawn nia a han ti chhuak a, a hmel pawh a pui thu kher mai. A ngaihtuah tam tan hle tih a hria. Upa Thanghuna te pawh chu hahdamin an thu ve ta a. Chu veleh val upa ro tawka chuan pasal tha chhunga tel mah chuan a tawlh hnai ta zauh a. Zan hun boruak thiang tak karah chuan Chawngpui chuan Luka sang a bel a, thlasik boruak a ni tawh bawk ten a thiang nuam hle mai. A hun chhir chhoh dan a ngaihtuah neuh neuh va, Hrangkunga hi a tawng lovang tih a hlau hle a ni. Chutih rualin duhna han tih lan vak dan erawh a thiam lo thung a, thinlung lamah erawh a hlim hle thung a ni. A tan chuan amah heltu Lal fapa aiin a thlanawm daih zawk a. Chu mai a ni lo, Hrangkunga hi Lal fapa ve tho a lo ni bawk nen. Tuna a awm mekna hmun hlui lalin upa a tirh chhuah mek hian engkim rawn ti felin rawn sawi fel se tih chu a rilruah a cham lian ber a ni. Amaherawh chu nghakhlel lutuk anga lo lan erawh a tan thil zah thlak tak a ni miau mai si a, lo sakuh ser nghah chu a tih theih awm chhun chu a ni mai rih si. Zan khatna chauh a la ni si a, a nghaktu tan zawng nghahhlelh hi a na duh em a ni. Hrangkunga lah Lal fapa a ni tih a hriat a chinah a hma aiin a inkil tawih ta emaw tih mai tur hi a ni a. Khaw khatah chutah pawh in khatah cheng ho mah se an inbe khat hle a, hmun hlui lal chuan a koh sek mai piah lamah a unaute an awm ve reng mai si. Chutia zan boruak thiang tak kar a thut reng lai chuan a hnung lamah ke pen thawm a hria. Muang chang chuan a inher a, Hrangkunga a nih a beisei tehlul nen Kunglawmi upa fanu chu a rawn lang hlawl mai a. Ani hi Lalnuin Chawngpui kawm hlim tura a lo sawm sak a ni. Kunglawmi chuan Chawngpui, kha i khua va har awm ve, tiin a bulah chuan thut hmun a han rem ve nghal zat a. Chawngpui chuan, Har hran lo ve, ka nute ka ngaihtuah ve viau tawh mai. Amaherawh chu ka dam that thu an hriat chuan an hlim ve viauin ka ring e. Hawihhawm tak chuan a rawn ti chhuak a. Zawlbuk thawm pawh an thutna atang chuan a chiang hle a. Kunglawmi chuan, Chawngpui, i chunga thil thleng hi ka hria a, indona hian rah tha a chhuah loh a va han chhuah lo tak em. Leido nei lovin hei chen kan awm ta. Amaherawh chu doral kara len hrehawm zia hi chu ka hre chiang hle a ni. Pasal tha te hi kan muanna ni thin mahse a chang chuan an pasal thatna hi kan tan buaina leh harsatna thlentu. An nihna chen hi awm thinin ka hria. Pasal tha te ka selna ni lovin he thu hi ka chhut fo thin. Tin, han sel ngam tur leh a han dodal ngam tur ka nih loh zia i hria ang. Unaunu tiin i bulah ka sawi mai mai ni tiin van sang taka arsi te chu a melh daih a. A thu han sawi dan chu Chawngpui chuan mak a ti hle na a, a hrethiam viau lawi si. Kung lawmi melh pah chuan, Nang zawng i dawn thui mang e. Kei chutiang zawng chuan ka lo la ngaihtuah ngai hauh lo va. I han ti rik takah chuan a nih theihna chen a awm ve viau mai a ti chhuak ta a. Zawlbuk thawm a tha than viau va, anni pawh an phun dun sep sep a. Lalin chhung thawm pawh a tha than viau mai. Hmun hlui lam hian Maupuak khaw lam khual an nei a, an khaw buan chak tlang bela leh khaw bawka te an rawn tel a, anni pan hi an tlang dunga inbuan chak hming thang te an ni. Cham thleng khaw lamah an va thang dawn a, Lalfanu an va rim dawn a ni. An Lalfapa hnungzuia kal an ni a, Maupuak Lalfapa rivung hovin an thawk rip hle mai a, tlangval pawh se sarih kai thei zat ai tamin an zui nghe nghe hial a ni. Maupuak Lalfapa hi tlangval hmel tha tak, pasal tha leh nungchang tha tak a ni. Zawlbukah chuan dan pangain khual an buan chho ta kha a ni a, Hrangkunga te ho pawh an thu ve ran mai. Tekawnga pawh a phur vut vut hle mai a, hmun hlui lam an la kian hram hram a ni. Tlangval pahnih inbuan mek pawh an tang dun hle mai. Khual van zawk chu tha nei riau mai a, mi a chung tlak deuh hret zel hian a lang. Chu tak chu Tekawnga huat tawk a lo ting leh hle tawh a, buan ve ngei a tum a ni. A vaibel pawh dah hmakin a inring tawh hle a, Sanglian lah chuan nui sung hian mei engah a melh ve zauh tawk a. Chutah le Maupuak tlangval chu a ding chang zawkah a tang ta tlat mai. Chu ngei chu Tekawnga duh dan a ni. Tekawnga rawn ding chhuak zui nghal zatin, Khawi nge? Eng phei chu ka ni lova, kan ding ve reng reng ange. Tual lam miten min lo hrethiam ula tih pah chuan mikhual tlangval khaw bawka chu a va hnaih ta nghal zat a. Valupa chuan Tekawnga chu a lo thlir thawi a, khaw bawka lah a lo nui sang a. Ngeiawm zeta han nui ru chung chuan, E khai, tha hman a va inang tawh dawn lo ve. Mahse intih tlat chuan le a ti ve deuh ngawt a. Tekawnga huat zawng tak mai a ni. Ngawi teh u, a buan ang zat kha khual lamah an la awm em aw? Ka buan ve phawt ange. Kan buan chaka chu lo hahdam se chuan kan thain hen tawk ang a ti chhuak ve nghal ngat a. Chu kher chu khaw bawk a mak ti zawng tak leh huat zawng tak a ni ve bawk nen. Zawlbuk mai engah chuan an inmelh tan viau mai le. Khaw bawka hian heti tak maia hlau lo tu hi a tawng zen zen bik lova. Tekawnga chu an melh thin. A la naupangin a zam lo hle mai si chu mak a ti hial a ni. Valupa chuan, Khaia, a thu lam kha duh tawk ang aw, han hnai teh ule a han ti chhuak a. Tekawnga leh khaw bawka pawh an inman ta chat mai le. Tekawnga chuan a kut vei lamin khaw bawka zak hnuai zanin a kawng hnuaia puanah chuan nghet takin a va man ta a. Khaw bawka chuan Tekawnga dul vun a ṭham tel ve salh bawk a. Chutah, Aw aw aw, vawi thum valupa in a han tih chuan Ṭan an han la dun ta tak tak a, khaw bawka chuan dai khal tumin a han bei nghal ngial a, Tekawnga lah a lo inveng thiam hle mai. Khaw bawka hian a khingpuite dai khal a thiam hle a, chutih rualin thahrui a nei phian bawk si. An han ṭang dun tak tak chu Zawlbuk pawh a nghing lawih lawih thei hial a ni. Khaw bawka chuan Tekawnga dulvun chu a ṭhamna tawlh tawlh a, a dai khal reng mai bawk si. Tekawnga han thaw deuh zeuh chu chiang tak hian a phawi ta vawk mai. Chumi tum zet zawng te kawngah a inring hman ngang lo a ni. Mau pawh khaw lam chuan a chiang e, chiang e an lo ti dual hlawm a. Zawlbuk thawm zawng a tha hle mai. Te kawnga pawn a pha hauh lo, a la nui sung a, thaw khatna tiin a insiam rem zui nghal zet a. Thaw hnihna an han tan leh dawn ta chu, chutah zet chuan te kawnga chuan khaw bawka chet lak ang chiah chuan a dul vun a ṭham tel ve ta. Khaw bawka pawh ip zawk mai. Valupa thuhmu chuan ṭan an han la dun leh ta a, Tekawnga zawl sang val chuan ṭan a han la tak tak a le. Zawl buk chhuat pawh a tawm phei tawk tawk mai. Khaw bawka lah a inveng thiam hle mai. Lo sir tlukpui phet a tum a. Hranga pawh chuan a thlir uluk hle mai. Sangliana pawh a kang leh awk thin. Hmun hlui lam lah an thawm a tha hle a, bang kil lam leh dawvan lamah te an tawm leh tawk tawk mai thin. Khaw bawka chuan tan a han tlat thar leh a. Te kawnga chu phawi satliah ni lo tih nat tel a tum tan ta. A ke ding lam dah chhuakin te kawnga zakah a han la kual a, a tang tur chiah chu te kawnga zawk chuan khup tawm zauhin a phawi ta vawk mai le. A zo phian mai si, a chiang lo tih rual a ni lo. Khaw bawk a lai a na ngang mai. A hmain tumahin hmun hlui zawl bukah hian an la phawi hauh si lo va. Thinrimna chuan a tuam ta mep mep mai le. Thaw thumna an han tan leh dawn ta a. Valupain thu a han sawi hma chuan an inman leh ta chat mai a. Tunah zawng dinhmun tha zawk kha din tum ve ve a ni tawh bawk a, an thapui chhuah meuhin an tang ta. Zawlbuk chhuat pawh a chik hian a chik tuar tuar thei hial a ni. Tlangval ho loin hmuhnawm hi an han ti em em khawp a, dar insi khup chuan hmuh chian loh hlauhin an thlek sek hlawm a. Tuksam zial chhah deuh ho an hnawk vei phian mai. Te kawnga han tang tak tak chu thlan hian a bual huh hneh hle mai. A taksa te chu a bawk hian a bawk thliah thliah a, thahrui a ngah hle ang tih chu a hriat thei a ni. Khaw bawka lah a lianin a hleitling phian a, an tang dun lutuk chu a parim hi a nam hian an nam dun hiam hiam mai a ni. Khaw bawka chuan sir tlukpui a tum a, a thiam phian mai si. Te kawnga lah a inveng thiam telh telh a, khingpui te zir hian kan lo insiam rem thei hle thin a lo ni. Te kawnga pawhin pawisa tia tum lo. Zawlbuk bang den nan hman a tum hle a, a tha pawh a chhuah nasa viau mai. An tang dun lutuk chu an va han hmuhnawm tehlul mai em. Tlangval ho au nasa lutuk chu an ka an chip thei lo. Khuai rawn rau ngat se zawng sawm chuang an hmuam vek ngei ang. Khaw bawk a tha thawh tam a lang tan ta. A thawk hian a thaw ve huam huam a. Te kawnga lah a rei telh telh a, a tha a tha telh telh mai si nen. A va han hmuhnawm tak em? Tekawnga chuan khaw bawk a tha han zuai deuh lai chu a hre ta tlat mai. Chutah leh rang tak hian bin pah chuan boruakah a kang lai chu a nam vak mai a. Chutah meuh chuan khaw bawka pawh chuan zawl buk bang a deng ve ta dawt mai le. Hmun hlui lam tlangval thawm han that zia chu tuikhur mual mawnga Sava zan riak pawhin hmun dang an pan vek thei hial a ni. Tekawnga chuan nui sangin, Khaia, ina em tiin khaw bawka a han melh a. Va kaih thaw tum a, khaw bawka lah a ban vei lam a lo dilh dik lovin khawr deuh tak hian a rawn tho va. Thathara chai a va han chak tehlul em? Muang changa thutna chuin, E, a na lo ve. Infiamna lo mawle. Awki sang lek lek chuan a ti na a. An boruak chang dawna a lan tak avang chuan Balupa chuan ti ta ule, I duh tawk rih tiang u, kan khual tha te hi kan nula te han rinpui ula, Zawlbuk kan lawi leh hunah kan la chhunzawm leh dawn nia. Tin, hei hi hre reng ula, kan nula te in lama in va len hian awmdan mawi leh tawngkam hawihhawm zawn hram hram tur a ni ngai e. Hah avanga zu chhim in lo awm a nih pawhin buaina siam thiang a ni lo tih kha hria ula, buaina siam emaw kawhmawh bawl an awm a nih ngat zawngin Phungin a keuh ngei ang che u. Awle, hlim takin in lawm nu te, in thian te run va bel to khai a han ti chhuak ta a. Tlang bel lah tumah la buan ve hman hek lo le, a ui ruang hle mai a. A nihna takah chuan inbuana chak zawk nia nula han rim zet zawng Thawven hawkna tham hi a ni ve reng si a, Rivunga pawh chuan dam thlap hian, Ni e, Valupa thu an hnial ngai lo ve. Hmun hlui nula hmel tha run min kaipuitu awm se kan va duh vel e a han ti chhuak ve nghal a. Rivunga te hian tlai lamah lal in an tlawh tawh vangin Hranga hi lal fapa a ni tih leh Tekawnga pawh lal lam hnai tak a ni tih an hre tawh a ni. Chutih lai chuan Vungtawna upa min fapa Rivunga te thlenna tlangval chuan, Tirule, kan khaw nula hmeltha ka rinpui dawn cheu na tiin a lo sawm ve mek bawk a. Vungtawna hian Thansiami rinpui a tum a ni. Zawlbuk chu tlangval lovin an han chhuahsan ta ṭak ṭak hlawm a. Kum upa lam putar ho erawhin sawi zui tur an ngah hle a, a nem ta lai te nen chuan thut hmun an han rem tha sauh sauh thung a. Awle, kha zawng kha tun tum atana Dawvan kai bung 26 na kan rawn dah theih te chu a ni leh ta e.